Le tunah hian khaw hlui luiah ni kan thliar a pipe sei tawkin a tui rawn lut tur kan hip chhuah tir a lai hian thil dai pa vanlala vanlala kha rawn post rawh se umm hei hi kan hotu pa tlangval em zai than tluanga silam lam silam lam rang an chah chhuah ania umm helaiah hian ri khiar tur kan sangha man dan hi a thianghlim a lai hian pipe in hei ti hian tuina hip chhuah zawh tawh lo kha khutah khuan kan pipe chhuak bawk a kan paih hnem tawh viau a ngharul chin khan kan hmu zuai a leh nghate leng neuh neuh kut zungpui tia neuh neuh te nen tui luang lut kan hip chhuak vek helaiah hian engmaw helaiah hian tui luang lut dang ah hian mauin pipe tawi deuh hlek in mau kan phel a kan hip thlak tir mau sei tak mai kan zawm a helaiah hian kan dir chhuah tir a saw umm tih danglam ngai tawh hleinem tikhan muangchang a tlem deuh hunah an theh leh dawn lo. Hei hi Aizawl Mission Veng thlang lam atanga kan chah chhuah a ni bawk a a motor in kan kal a vawiinah hian helai dur tlang lampang Hyundai pa umm SUV a rawn thawh chhuah pui a hei hi Selam lampang a ni hi chu pipe hnuk thiam a nia kal e min lo la ve rawh le. Oho! Kan han comment la.